Hremhmun a awm lo maw? Pastor biak chhuan ami? Hremhmun a awm lo. Seven day ho hian an ring a ni tawh chu chu. Annihilation an ring. Ramhuai zirtirna ni tih lo hria ang che. Lal Isua ngeiin Bible hian a nihna takah chuan maw vanram aiin hremhmun chanchin a sawi hnem zawk. Chu Bible ring inti sia a awm lo tia zirtirtu chuanin Pathian ṭih lohna nunah mi a hruai mek. Hremhmun a awm loh chuan enge thil tihsual hi sim a ngaihna? Hremna awm loh chuan enge sum a ṭulna? Ti zel mai ang hmiang. Kan bo vek dawn a nih chuan, kan ral ringawt dawn a nih chuanin enge sim a ṭulna? Chatuan chhun leh zana chu mei dila ngaihsaka kan awm tur thu hi Bible-in vawi engzah nge sawi? Chumi kalh zawng chuan zuk zirtir tlat a mawle. Zarinah hian i fimkhur ang u. Ka unaute u heng hian mi tam tak an hruai khawi mek a ni. Pathian thu kan zir reng rengin ziak pakhat, bung pakhat, chang pakhat a mi la vawng vak a, kan duh anga kalpui mai chi a ni lo a. Hremhmun chungchang Bible in engtinge lo sawi dan, Psalm ziaka sawi dan, Isai ziaka sawi dan, Zawlnei ziaka sawi dan hrang hrang leh Lal Isuan engtinge lo sawi, Tirhkoh Paula'n engtinge lo sawi, Petera'n engtinge lo sawi, Johana'n engtinge lo sawi, khang hrang hrang kha lak khawm hnuah a vaia a inmil thlap dana kha kan hmuh chhuah hnuah chauh decision kan siam tur a ni a, thu tihtlukna misualte hrem hmunah an kang nghal zel em? Ti laia hi mi hausa leh Lazara chungchang te khin thu ah pawh hrem hmunah an kal nghal a ni tih nan a lo hmang tawh a. Petera inchhan tir tiang. Petera lehkha thawn pahnihna bung thum chang sarih nimahsela tunah vante leh lei a awm te hi chumi thu vang vek chuan Pathian ngaihsak lo mite rorel leh boral ni atana dahin hal tura khek a ni. An ti chat mai. Hal tura khek an nih thu an sawi phawt mai a. Misual te hi engtik a hrem tur nge an ni ang? Chhiar zawm zel tai la Petera thawnhnih bungthum chang sawm atanga 12 ah nimahsela Lalpa ni chu rukruangna lo la thleng ngei ang. Chu mini ah chuan van te chu nasa taka riin a boral ang a, thil bul te chu mei a em ralin a awm tawh ang a, lei leh a chhunga hnathawm te hi a kang ral ang. Chung thil te chu chutiang a boral vek tur a ni tiin hriat avangin Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin awmdan thianghlim leh Pathian ngaihsak kawngah chuan mieng ang ngeiin ni tur le. Chu mi ni thlen avangin van te lo kangin a boral anga thil bul te pawh chu mei a em tuiin a awm tawh ang, an ti a. Heta Lalpa ni a sawi hi Pathianin a thinurna a lei buak ni, kum sang rorel zawha chatuan meipuia khawvel leh a chhunga cheng misualte a hremna ni tur sawina a ni a. Lal Isua lo rawn ve leh thung ila, Mathai bung 25 chang 31 atangin, Amaherawhchu chu mihring fapa hi chu vantirhkoh te zawng zawng nena ropuina inthuam a lo kal hunah chuan a ropuina thut phah a thu anga, a hmaah chuan hnam tin a inkhawm anga, beram vengtu inkel zing ata beram hlir angin anni ho chu a hlir anga, beram te chu a ding lamah a dah anga, Kel te erawh chu a vei lamah a dah ang. Chumi hunah chuan lal ber chuan a ding lama mite hnenah chuan, Ka pa voh bik te u, lo kal ula khawvel siam tan tir ata in tan ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril aṭamin nangnin ei tur mi pe a, ka tui halin in tur mi pe a, mikhual ka nin mi thleng a, saruak ka nin puan mi sin tir a, Ka dam loin mi kana tan ina ka awmin ka hnenah in lo kal sia a la ti ang. Chumi zawhah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan, An chhe dawng teh u, kum khaw mei Diabola leh tirhkoh te tan an buatsaihah chuan mi kal bosan rawh u ka la ti ang, tiin Isuan chiang takin a sawi a ni. Hremhmun hi tuna kang nghal mai a ni lo va. Bible ziak dang dang te nen a inmil thei lo, tuna misual te kang nghal zel tur a ngaihtuah hi. Thupuan bung 20 i lo chhan tir leh teh ang. Chang 13 atangin Tuifinriat chuan a chhunga mithi awmte chu chhuah tir a, thihna leh mithi khua chuan an chhunga mithi awmte chu an chhuah tir bawk a. Tin, mitin an thil tih ang zela rel sakin an awm ta a, tin thihna leh mithi khua te chu mei dil ah an paih a, chu chu thihhnihna chu ni mei dil chu. Tu hming pawh nunna bua ziak an hmuh loh chuan mei dil ah an paih bawk a. Tih thu kan hmu a ni. Hei hi kum sang rorel zawh thil thleng tur sawina a ni a, nakin hma lam hun daih a la ni. Thihna leh mithi khua thlan hi he khawvel a leilung chawp hian a la kang ral vek dawn a. Kum sang rorel zawhah misual thi zawng zawng te chatuana hremna tuar turin kaihthawh an ni ve dawn a. Mi felte leh mi fel lote thawh lehna awm ang, Tirhkoh Paula'n a sawi ang khan leh kan Lal Isua'n Johana bung nga chang 28 a sawi ang khanin mi fel lote pawh mi sualte pawh kaihthawh an ni ve dawn tho tho a. Chuvang chuan he thihna leh mithi khua tena a chhunga mithi awmte a chhuah tir hun tura kha chu kum sang rorel zawh kha a ni a. Tichuan misual thi te pawh chu hrem hmunah paih nghal mai lovin an kai tho phawt anga rorelna hma an din tir anga an dam laia an thil tih sual an pian ni tang an thih ni inkar an sualna zawng zawng te, Pathian Thlarau Thianghlim an lo hnarna te, Pathian thu an awi duh lohna te leh hrem hmuna kal tlak an nihna chanchin zawng zawng kha Van leh khawvel universe hma Pathianin an pho lan sak te te dawn a nih kha. Tuna mithi hmasa piang te an thlarau hrem hmun an kang reng anga a zirtir hian Bible a kalh tlat a, Isua zirtirna nen a inkalh tlat a, chuvang chuan a hlauhawm em em a ni Pathian thu kala thil zirtir hi. Tin, Mathai bung 13 chang 37 Lal Isua'n han sawi leh sela, tin ani chuan a chhang a, chi tha thehtu chu mihring fapa hi a ni a, lo chu khawvel hi a ni a, chi tha te chu ram fate an ni a, buh lem te chu misual fate an ni a, hmelma a thehtu chu diabola a ni a, buh seng chu khawvel tawpna tur a ni. Buh attute chu van tirhkoh te an ni. Chutichuan buh lem te chu an la khawm a meiin an hal ang hian khawvel tawpnaah chuan a la awm ang tiin misual buh lem te hal an nih hun tur chu khawvel tawpah tiin kan Lal Isua'n a lo zirtir a ni. Amen. Isua sawi hi a rintlak zawk ngei ang. Tin, Sam ziaktu pawhin misualte thi hmasa sa hrem hmuna kal hmasa a lo kang chawrh chawrh bik zel ni lovin a ruala misualte hi hrem an nih tur thu a lo ziak a ni. Sam 37 chang 38 ah bawh chhetute erawh chu a ruala tihchhiatin an awm hlawm anga misuak sualte tawpna chu tih boralna a ni ang. A lo ti a ni. A rual a tihchhiat tur an ni misualte hi. A thi hmasa piang hrem hmuna lo kang chawrh chawrh tur anga sawina hi Bible ah a awm reng reng lo. Tin, kang tur pawh an awm lo a, a kang tur bera chu leiah kan phum vek tawh a misuala te kha. An nunna thaw ringawt lah kha kang thei a ni bawk si lo a. Chuvang chuanin kaihthawh an nih leh hma loh chuan hremhmun a kang tur kha an awm lo hrim hrim a ni tih hi Bible min zirtir dan a ni a. Rorelna hnuhnung ber zawhah a rualin hrem an la ni dawn a ni tih chiang takin Bible-in a sawi ni. Misual thi hmasa piang an taksa tel lovin an thlarau chauh thi si lo dam si lo a hremhmun a paih hmasak zel tur Lo ni ta ang sela, a unaupa Abel a thattu Kaina misuala kha a va han kang rei tawh dawn char char em ti ru maw? Thuthlung lui huna misual ho zawng zawng te kha an va han kang rei tawh bik dawn em? Vawiina misual tak tak zurui mi thah hmang pawng sual ching ruk hmang ho hi hlim em em in an la nuih uar uar lai hian khang ho kha chuan an lo tuar char. char tawh maw a lo ni dawn tihna ang a ni anga Pathian thu nen a inmil lo a ni. A thi hmasa sa vanram kal hmasak emaw, a thi hmasa sa hrem hmuna kal hmasak emaw hi kan Lal Isua min zirtir dan a ni lo hrim hrim. Kan Lal Isua khan chuan a bung 14 ah intan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin intan hmun kan siam chuan ka lo awm reng anga, a thi hmasa sain rawn thleng hmasa dawn nia a ti lo va. Ka lo kir leh anga, ka hnenah ka lang cheu ti chauh a ni. Vanramah pawh a rualin kan kal dawn a, hrem hmunah pawh misualte kha a rualin an kal dawn a ni. Chu chu Pathian thil tum a ni. Isai bung khat sang 18 ah, Nimahsela bawhchhetute leh misualte tihchhiatna chu a awm rual ang a, Lalpa kalsantute pawh tih boralin an awm ang, a ti a ni. A rual dawn a ni chu misualte tih boralna chu. Psalm 37 chang 38 ni chin a kan chhiar dawn chhiar nawn leh lawk ila. Bawhchhetute erawh chu rual a tihchhiat an awm hlawm ang a, mi suaksualte tawpna tur chu tih boral a ni ang, a ti a ni. Tin, kan Lal Isua ngei pawhin Mathai bung 25 chang 41 ah nichin a sawi kha. Lal ber chuan a vei lama mi suaksualte chu khawvel tawpah an chhe dawng teh u, kum khaw mei Diabola leh tirhkoh tana buatsaihah chuan mi kal bosan rawh u, a la ti ang, a ti a ni. Chuvang chuan, khawvel tawpah a ni mi suaksual a hrem turte hi hrem hmunah a paih hun tur chu. Tin, Sodom leh Gomorrah khuate chu amah ngaihsak lo la awm turte entirnaah a hmang a, vut a chantirin tih boralin thiam loh a chantir ta a, a ti. Chatuan mai a halral an ni a, Sodom leh Gomorrah kha. Amaherawh chu Sodom leh Gomorrah kha chatuan mai a halral ni ve tho mahse, a kan tur a kan zawh tawh hnu kha chuan a kang reng tawh lo. Kha kha tehkhinna atan a rawn hmang a nih chu. Awle, a tawpna atan misualte thi si lo, dam si lo chatuan a hrem tura Pathian kan puh hian Pathian nungchang dik lo takin kan pho lang a ni. Hmangaihna khat Pathiana khan misualte chatuana hrem hmuna tawrh tir reng a thi ve si lo a dah reng kha a ti thei lo. Chutiang khawpa Pathian nun rawng a ni lo. A thinurna lainatna pawlh lo a, a hrem dan a sawi chu kan ral vek kha a ni mai. Chuan kan sawi tawh ang khan thil tisual vak lem hlei lo, chhandam tur ni si lo, chatuan chatuan tawp thei lo va vak kan tir kha a thil tih nen a inphu lo reng reng. Kha kha Pathian thil tum a ni lo, mitin an thil tih ang zel a rel sakin an awm ta a ti zawk a ni tih hi kan hriat a tha. Amaherawh chu helai hian kan zu hriat tur chu Hrem hmun chungchangah pawn Pathian hmangaihna ropui zia kan hmu thei a ni. Chatuan chatuan a thi si lo dam si lo dah reng kha Pathianin misual pawh kha a duh lo. A awm tawk a tiah kum zahnih khatah nge kum sanghnih khatah nge kan hre lo. A kan ral tir dawn he khawvel leilung chawp hian tih kha a chiang em em a ni. Chuvangin. Kan bo vek dawn a nih chuan, kan ral ringawt dawn a nih chuanin eng nge sim a tul lai? Chatuan chhun leh zana chu mei dil a, ngaihsaka kan awm tur thu hi Bible in vawi engzah nge sawi? Chumi kalh zawng chuan zuk zirtir tlat a mawle. Misual chu chatuan an kang reng dawn em lo en tai la. Tin anmahni bumtu Diabola chu sakawlh leh zawlnei der awmna mei dil leh kat dilah chuan an paih ta a. Tichuan, chatuanin a chhuna zanin nghaisakin an awm ang. Eu, hei! Chatuanin a chhuna zanin nghaisakin an awm ang a ti alawm, an ti thin a ni. Tin, Mathai hmung 25 chang 46 ah, Tin chung chu kum khawhremna an kal ang a, A ti a, hei kum khuain a hrem dawn alawm, an ti a ni. Puan mung 14 chang 11 ah, Tin chung mite ngaihsakna meikhu chu chattu an e chho vang a, sakawlh leh lem chibai buktute a hming chhinchhian a nei apiangte pawh chuan a chhuna zanin chawlh reng an nei lovang. Hei, chatuanin a ti alawm, an ti a ni. Marka bungkua chang 43 ah, Tini kutin a tih tluk chuan tan mai rawh, kut pahnih ne Gehenna mei mit thei lova kal lai chuan piang suala nunna lui tan tha zawk e tih hian han chhiar a. Hey! Misual chu chat tuanin an kang dawn a ti alawm, Bible a sawi chiang alawm an ti ta mai thin a ni. Amaherawh chu Pathian thu kan zir hian Lalpa lehkhabu a zawng rawh u, kawppui nei lo a awm lo ve a ti ang khan Isai ziakah hremhmun chungchang a sawina hi khatiang a tawngkam 2 khat a rawn hmanna te kha kan la vawng ringawt thei lo va. Hmun dang danga hremhmuna an kan dan tur a sawi dan te nen kan lak khawm a, eng nge ni hei hian sawi a tum tih kha kan zir chhuah a ngai a ni. Psalm 145 chang 20 lo en teh ngaw. Lalpa chuan amah hmangaitute zawng zawng chu vawng tha thin a, mi suak sual erawh chu a ti boral vek ang ti ve leh ta. He Bible hi a inkal em mi? Kal lo ve. A sawi tum leh a sawi chhan a zirin a context an tih fo thin a kha kan zuk zir chuan a lo inmil vek a ni. Psalm 92 chang sarihah, Mi suaksual te hlo bet ang an lo chawr a thil tisualtu te zawng zawng an lo duah hluah hluah hian kumkhua tana tih boralin an awm dawn a lo ni thin tih hi. Kumkhua tana tih boral tih hian eng nge kawh? Kumkhua tana boral a nih chuan thi si lo dam si lo a kang reng a kawk ta hauh lo mai. Malakia bung li chang khatah ngai teh u ni chu lo thleng e, rawh tuina mai angin a kang a ni. Mi chapo zawng zawng te leh sual titu zawng zawng te chu buh pawl an ni ang. Chu ni lo thleng chuan an mahni a kang ang, zung leh zar chenin a zuah lovang, sipai hote Lalpa chuan a ti, tih a nih chu. A va chiang em! Buh pawl hi rawh tuina meipui a han pai teu le. A la awm rengin in ring em buh pawl? A vap ral vek, hmuh tur awm tawh lo. Chutiang chuan misuak sual te hi zung leh zar chenin a zuah dawn lo a. A pumin whole body and soul kha buh pawl maiin a kang ral ang vek hian a kang ral vek dawn a ni, a ti a ni. Chang thumna lo en leh ta la, misuak sual te chu in rap bet ang a ni ka ruatah chuan in ke phah hnuai mei vap an ni dawn si a, sipai hote Lalpa chuan a ti. Chiang hle mai. Thi si lovin, dam si lovin, chatuanin an kang reng dawn, an thi thei lo han tih chu a hre zawk Pathian leh Pathian zawlneite a hnial kalh a ni. Mathai bung thum chang 12 ah Lal Isua thusawi lo en leng aw. A kutin a sisep a keng a, a hrui a zap fai hliau anga zemah chuan a bu a khung ang. A si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang. Buh tak te kha chhandam tur a teh khin a, buh si chu chhandam loh tur. Chu chu mei mit thei lovin a hal ral dawn a ti a ni. Heta hal ral tih tawngkam hi Greek tawngah chuan katakaio a ni. Hal ral vek sawina a ni a. Kang ral vek. Mei mit thei lo hi hremhmun mei dil Gehenna nen tehkhin a ni thin a. A kan tura kan ral hma loh chu mihring tuma thelmi thei loh a ni tihna a ni. Psalm 21 chang kuah i thinhur hunah chuan anni chu rawh tuina mei al hluah hluah angin i siam ang. Lalpa chuan anni chu thinrimin a lem zovangah mei chuan a kang ral mai ang, an ti leh ta. Pathian thuina zawl nei ten Thuthlung Hlui Bible a ni emaw, New Testament Bible a ni emaw, Lal Isua tawngkam a ni emaw, zawl nei tawngkam a ni emaw, Apostol te tawngkam a ni emaw, misual te hremna tur an sawi reng reng a hi a inang thap mai a ni. Kan ral vek na hlir a ni ringawt mai a ni. Zakaria bung 14 chang 12 ah Pathian thu engtin nge tih lo chhiar ang aw. An la nun reng laiin an mitmu te, an lei te a ral dawn a ni tih a ni chu. In Sodom leh Gomorrah khua te chu amah ngaihsak lo la awm tur te entirna a hmang a, vut a chantirin tih boralin thiam loh a chantir ta a, a ti. Chatuan mai a hal ral an ni a. Sodom leh Gomorrah kha. Amaherawh chu Sodom leh Gomorrah kha chatuan mei a hal rau ni ve tho mahse a kan tur a kan zawh tawh hnu kha chuan a kang reng tawh lo. Kha kha tehkhinna atan a rawn hmang a nih chu. Aw le, a tawpna atan Luka bung thum chang 70 ah a kutin a sise pakenga a hrui zah fai hliauna tur leh a zema a buhkhungna turin a si erawh chu mei mit thei lovin a hal ral ang a tih khan Katakayo a ni. Thupuan mung 70 chang 60 ah ki sawm i hmuh leh sakawlh ngei chuan nawhchi zuar chu an huanga engmah nei lo leh saruakin an siam anga a sa pawh an ei anga meiin an hal ral ang. Kha dan Katakayo a ni tlat. Mathai bung thum chang 12 te, Petera thawn hnih bung thum chang 10 te, tuna khan chhiar tak zawng zawngah khan misuak sual zawng zawng te chu hremhmun meidil hian a kangral Katakayo vek dawn a ti a nih chu. Misual te thi si lo, dam si lo chatuana hrem tura Pathian kan puh hian Pathian nungchang dik lo takin kan pho lang a ni. Hmangaihna khat Pathiana khan misualte chatuana hrem hmuna tawrh tir reng a thi ve si lo a dah reng kha a ti thei lo. Chutiang khawpa Pathian nun rawng a ni lo. A thinurna lainatna pawlh lo a, a hrem dan a sawi chu kan ral vek kha a ni mai.